Oh, hello guys. When Friday niya, trading day ni khat la om ta với na. Chuan tung kara kan trade la khâu. Mo enge tung kara trade kan la. Enge tung kara trade kan mi sau te ga lo soi ho le don ta. Chuan in eng dang vak kal thui lo tai da. Um Golda golda kan lu main dek so yan lu ma lang. Kan lu phatang dek so hi bearish charger a ni chuan gold bullish mo. Dê xuôi là gold đẳng thuyền similar cái ta pullback cái này là yên tung car chung xong rồi trending to the downside and top of pullback and thằng anh là quá anh ấy chun gold chu đây thì bộ anh em thấy bắt đầu mà sẽ lại structure and pullback a liquidity and grip này hay nó hot thấy cái rin đầu hàng ya mà sẽ for our structure and la biri sẽ là ni chon nghe hay ni kan aim mấy đòn ni draw mi lo hi kan target a hay tu na po flash thang đến chân song lai dollar hi 100 hnuai a hi na tla that thei ngem chi kar lo ka le sel tu ra kan mu thang chuan tu na chuan gold bearish ji ha um bearish chatwa hi mi liquidity grab zu ka nga pullback te po an nei le mana se ha chu market an lo phut se nge marketing pek dana zero mai XAUSD a lut tai la tu nai to pa ma karma sana la si sa han gold hian hemi zone a hian a pullback zone long na chan thal to ka ti ma se kan soi tong han US bank collapse zong zong ne pullback ka du na zone a po kan nei thei du na zone te chu kan soi tong khan market ania kan in siam ram ve ze rang aya hey for a while hian tlai break a hian karma sa ka video len lo ka zon lo nu la tlai ka pullback zone khan ma se kan trade thi XA USD ni per USD ni wang USD check dan kha tim zong kal chu sui ve thina zon zon hai tai gold pullback ngal thak an ne a ta han karma sa mun de han entry po ma entry thal tuk per nen lo ang hai ta liquidity grab kan ne sell side liquidity kan la chuan market in shift hi forward tuna kan in na lai me ki forward demand kan ta kan ji ha tinga hian shift a hian entry points ka siam da ne mani ka entry ka show thei chuan ka entry ang lo cover on show te rang ma se ka show lo le lo se thiam lan aji lama te danga ka post in thawa hei last lower hai kan la a change of character chung lama ma so liquidity grab a entry siam ni chiang hi mo tai nei textbook entry kan ta chan chu tlai liquidity let ta ko ma ti da atira han personally chuan tlai hian trade ka changa tlai tlai zone a hian no wixi aron feel karina ma se tlai zone a 1 minute che da han ve le ta time frame pathum mi ka mang thina ma ti time frame analysis ka tia 4 5 le 1 a hian ka zong thini 4 hi ka main directional time frame ka supply and demand time frame ani a 15 hi ka change of character zon na mo chuan 15 hi ka change of character le ka entry demand zon na chuan entry hi 1 minute a eng siam tlang pui a chuan tuna helai area hi kan entry du na khan ta ni kan longs tu na chu ding nge an ti chuan 1 minute a entry ka siam la kan en le nga khala la thui deuh hlek thina kat lo chuan ta pawh an hmuhin 1 minute a hi chuan 10 15 minute a ni mana an zuk ta cha 1 minute a hian entry dan dang chi hrang hrang ka nei ta chan chu 1 minute a hian 10 15 minute a kan hmuang khan di mana bigger pullback hi kan khat ve thin ni chu chuwang chuan hei tuna pawh an hmu hian last
last này tụi nó mong hiền thì tiền số mấy tại là anh ở bốn bar line thành mong thế ha last lower hai lần brega character meet khát hàng chơi chiến thu tất cả pullback lâu trí này chú 15 minutes at 4 hour as in tai pullback chân sẽ không trí đi ha à ha cái này lâu trí na lâu tai phải mà hay chọn anh manipulate na sát em vàng anh chỉ đón bị cái đó khi chọn flip range chỉ có mong mẹ flip range ha 5 lệ em zona hiện cái entry cái CM tlang bây giờ chọn cái entry là anh nhớ han em lo hit lên có cover chuan main chuan first target chu last high anh nhớ ta hiện hay double top sitting anh ti ha ami kha last high khan last high hemi high chu ni lo hay chu 15 minute change of character hay first target chu ni sim thona chu in chuanin kan second target tur chu heta kan trade la kha hay tero te ani ma se kan thur pi ni mo chuan kan trade la tur chu heta 15 minute change of character kan ne ya 4 hour bullies ti kan 15 a bullies a 1 minute a bullies le chuan nge kan last target tur chu tlai last high ni lo in hay he lai last high mo ama 4 hour kan hala sai kha chan chu ka trade in 4 hour ka trade ka ti kha ka trade in 4 hour ka trade ka ti chumi om je chu 4 hour a bullies zone chuan 4 hour last bullies sai ha ka ta mo om zia bera chuan ha ha 4 hour last high 4:15 1 minute mangin ka khan kha khan ni deuh me trade breakdown ka thahom me zat pips nge 1990 thousand pips vel ka kha chuin ni chuan tun ka ra chuan trade ke en to hri lovanga keima bika chuan keima bika chuan trade ke en to hri lovanga 15 minute chart hi kan sin trade tur ka hmu in ka hrelawa voina chuan ma se trade duh te nun chuan mi chuan a hian mo personally chuan short bias khawp mai se nge thlen no ka hre chu ma into 4 hour ni na kal top ve vek zeli ka do ha trade ni mangai lo mo I trade tu ha specific do in thang la chu chuan trade thai hu mai ti kha chuan nge eu en le zoi la eu poi alarm ka setat lai ve la hen ka alarm set a trigger lawa chho vut ma bullish that le me ka le la ma te pull back te an song thai ma na let's hope me 1150 la push sell me ko me po kan thui wa ka bitcoin hian le zoi tai na bitcoin po 30k kai der to me weekly chart kan en don next bull run kan thleng le mei do nem ni ti thai ve tak chu ni weekly tun week hi budi sat loss john next week a lo pia nga ka ba ya next investment mo 40k ve la hi chen su thakop me hi ve hi strong resistance on the zone ve ren ta han do me ve na chuan trade breakdown ani analysis vak kan ti lawa analysis ten tu le lu ko chuan comment lama de lo se la ti ha enge analysis te Indian stock nifty te pok o trade thina ha chuan ma se na zon forex ga soi to ha student ani hun kan nei huna ka trade thea lam ka seta analysis ka tia lam ka seta entry hun ka zonga tiang deuh ha ni me a thili ti complicate thil kan ni kan ngai complicate thei lu tu ka ke pok ngei pok ani trade ta chon ni tin har ka tin char ta kan thuwa ka ti ha thilom je om lo chu ka til chuang lo a zir tir na tam tak te pok ha han pe ma se a bul bera chon kan thil ti tu mai chi na thak mai lo la no trading mai ni la kan thil ti re nga hian chon kan na a tha theng berin fit lu tir tu mina trading pon
trading hian keima phei chuan discipline nasa takin an siam sak kati discipline trading hi discipline tuk thil ania discipline ti kano kan set up pasan chu paisa ania tuna te tlai hian in push chho lo kan hmu champula ka greedy chuan kalau long ve le emo chho na sai mai short ang mo ati ngong long ha kan set up kan chi na ya kan set up ang khan kan trade anga ya kan set up om lo chuan trade lo ani mai paisa account ni da sa man lang dang chu yu tra ve ko